Vain hi zun ni som panga tho chan ni ani a hei wei me dei ni ni a ni khuwa chuan ti hian na tlangin wei me dei kan hmang do ani a wei me pak te le wei me ram kan va sam ani a keimah ho hian hun hrang hrang an hatok turin kan in sem dara keimah ni hian hei wei me pak le wei me ram kan va sam a chuan thenkhatin khawchhung lampanga khawchhung han ti fai hlawma chuan a thenin kuang ten siama tiang khawchhung a in sem dar hinom nual boka chuan ke ni hi khawpawn lama thawk kan nia thalai deuh mi som hnih bawr vel an han thawk a tuna kan lang lai mek hi khaw bul lawk ani a wei me pak ko pang kan sam fai le zoi zoi ni sai lok so khawchhung kha ni a haulung lampang ani a voina kan thawna hi chuanin a thenin so lai khawpawn a volleyball te kha mautin puchapa an hung tha an sama chuan thing te pawh kan phun pa bawka thing phun lai te pawh kina lo langa thing kan hi kan phun nual bawka thingkung chi hrang hrang thei hlia le enge mak pazang kang kan tiang chi le mawi deuh deuh ho kha hming ka hre chiah lo tiang thar kan han phun nual hlawm bawka chuanin hei vei ni hi khua hi a dura ni hi a sa ve pheuh pheuh ang ani a savak lawa yang vel te chuan hei lai ko pahin kan an ti fai zuai zuai ni a fai hlawm khawp mai tian wei me pak thlang kha ni a a zual pui a mawi lang mawi lo lai kan an ti fai lawk ani hi tuna kanom na hmun hi wei me ram so lai pia deuh hleka sakei peng atanga pen chho na lai mi kha nia an sam fai thok thok ani hi video post don mi ka hello kalang thawm tuna hian hei UFC lampang to puri le Justin atin mek lai mek khan hei a thaw ngai box ya in chak box ya ni na thaw lai lo em to pani hei siketen tuna hian hei kan sam zo tre pa khu ta mu ta ha kan sam chho hei alu kan chhuat tre pa cham hian sam haran him hi atam to tian tiang kan han bot thok hi ang hi ta zia thawa chol pui a tuk kha chona zia ni me a chuan hei chuan lo chol to a tiang vel te chone pu ta ho kan tan chawa kan chau tre pani e sige tan ko kian hei kan zau chia helai hmun a poi thing kan phun thawa hei chuanin hei thing ten lo fom huwa ni bo sale to khop mai chuanin so lampanga a pia lampang khobul nai zoka wei me pak kan sam le hal dawn ni ti hian wei me pak kan va thleng phe hei an chol deuh nuwa kan han sam tan le ni a lai hmun hi chu wei me pak hi chu zia do salam pangot a jona hmin hi hei sam te ol sama kan lei lu tuk to lo tura ngai taila so lampang kha chu hnim kha cha lu to ka sam po sot lo he lampang chai ya kal dok tok the ni ti hian kan vain kan sam to lo a then kha volleyball court hung tulin an kala then heta kan nom thung bawk ani e
tu na hian sawm pahnih le chan ve vela le chho to hei kan zo chak khop me dian lai ko pang lai kan han sam bel le mai me ni a hoi me pak zom te ni wangin ting kan chu ni a dian kho chunga ayan lo siama chopak to ni kan chho don ne mak pasang kang lu an phun do ni khoi phun lai video hi kan lang hey pakhat ne lu chunga mak kai song kha phun bok la thei tu phun nge te te ya o akhang lai ve la de khana ki kai song kha phun bok la hai tu ka tu pu la tian hei e hin lo siam pe lok lawa han ha do wang wang no tian lo pon han do ma sa do zo kini kan do ve le thum do ni ar so chia kan ai do ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ